chak chuak movie recap YouTube channel a video thar nen kalolom le aveka cheu tun ruma chuan kumsang ni panga movie ti chuatak Melissa pi ti chu kathirin kan ngai thau le don ani movie bulin tran na chuan nula pakhat zakzum tak mai Melissa chu haron langa Melissa chu nulati toinal takania anu deriai le api elvirai te haunen khosa hawan api elvirai chuan zia zukhi asim theime ulova chu amazuk na satawang chuan hun rei tak chung chu hrisel lo nei na tlak buak to ani Rami circle chu hun tiam chin nein offer le reward thatak ne naron le ta Rami circle hi him to ka skills te phau chu na tur 100% na dan phal thap gaming app ani Rami game hi khelin poisa iron dong ve don lom ni Rami circle app hi him to ka tun din hmuna hian crores chuangin he Rami game hi an khel me kani khel dan thiam lovani point all sam takin practice game atangin in zir thaya poisa thapa khelin poisa tak tak lo chok tel thei cheu bok Rami circle te hian sumlak chona konga po ahim thei ber tura duangin itan liao e-pay deposit sang ati theya Paytm phone pay le credit card emo debit card mangte point isum hlo choate ila chok nga zel theni I deposit masabera welcome bona cheng sang ni thlengin ila dong thei cheu bok Rami circle a hian Rami game khel hi awesome ema phone atanga awesome taka khel mai thei tura duanani Atnoya description box a hian download theina link da ani a inziak lotin lo khel vela I deposit masabera cheng sang ni thlengin idong theni Rami hi khela poisa lo dong ve nge ro le he infiam hi poisa lam kai noi thilani awangin mani mo phurna le sia tamang khel turang ma se api nen chuan in po in anin bengun em loisia Melissa chu alo hlim sar lea a chan chu tlangwal pakhat Daniel an a party na akal ve tur a som wang chuan ani Daniel chu an skola lar berle mi om thei tak chung kwa mi ania Melissa po chuan in honrei takatang to in alo star em thin bok Melissa chu achian pakhat manuelai nen chuan Daniel party bot saya chuan kalvea ma se Melissa chuan Daniel chu biak po abengam lo thung party na hmuna chuan tuite chengin Daniel chuan Melissa pol sira om chu tuya chuan a pothlave thuaya ma se Melissa chuan tui chen dan lo thiam zong lo mai chu lo ni in atal boi tamaya chumi ani awang chuan Daniel chuan Melissa chu chan chuak watin pul pona chuan ron hroi chuaka Daniel chuan Melissa chu anin hnunglama chuna kalpui ta ni chulai hmuna tang chuan tuipui hmun moi tak chu alang uara Daniel chuan Melissa chu an chung ko chanchin te chu azot vel luama ti chuan Melissa chuan in Daniel chu lo changin apa chu engineer ni thule khopon lama an omreng thin thu te chu asila chutianga anin biak lai chuan Daniel chuan in ama chu Melissa in alo star ve reng ani ti chu hrethiam ta a chu hun chu rem changa Daniel chuan mangin Melissa chu hun man pui ngei chu atum thuta ni until tumte an zo fel nu chuan Daniel chuan in Melissa chu akal san le taria chu chuan Melissa om chu ati nom lo pha hle ni chu tiang thil a thlen nuwa tanga thlatam takaral nuwa chuan Daniel chuan in Melissa chu voi khat ma bengai lova ma se Melissa ero in Daniel chu athin lungchung mun poimo lai bera alo da to boxi an zirna in te po chu hongtran le to in Melissa chuan Daniel mitfuk chu atum bera ma se asong solhote chiam lo hle zana chuan Melissa chu athian nu manuelai nen chuan bara nodom tur chuan an chuak duna chulai hmuna chuan Daniel te po chu an thian ho hian an local ve bok reilova Daniel chuan Melissa chu bara chuan alo om ve ani ti a hre thuaya a thian pakhat nena chuan hmel hriat puin Melissa po chuan nuam ati ve tran to hle in lama chuan in zui hongin Melissa chu mutpui tur hian a them ta a hlo ting nge bokani Melissa tan chuan du berti sakloka thil nuam chu om don lo em boka chuti lai chuan Melissa chuan Daniel nena chuan a hmangai thu chu a hril ta topa ma se Daniel chuan in a hmangai na chu fiam thu na lo hmangin alo hnar saka Melissa chu akal san ta ngalani tun tum hi voi ni na atana Daniel an angai nep zia ati lan na nia Melissa chuan thutuk na siamin mi fel tak anga nun man chu atum to bik lova Daniel anga mi zia ngei om takle nel om lo tak nei chu atum ve to a mani hlim na tura midang te ti na chu athil tum lian ber chu ani to ni Melissa nu chuan anu chu nursing home lamada lu chu alo tum meka achan chu atak sain zualam apan shet wang chuan ani ti chuan deria ile Melissa te pani chuan in elvirai chu nursing home lama chuan vatha ta a chatiang thil anti tak mai awang chuan Melissa chuan nuam lawati in aril ru taka chuan she ompo ati hlea achan chu api le ama chu anin po in thil engkim an soidun thina wang te chuan ani
api nursing home lama anda fel nu chuan anu nen in lama chuan anin khal hole ta a deria I chuan in afanu chu biak tong phet tumin anti ti pui thina ma se Melissa I chuan anu chu tong kam khat point a chon lo atu ka tang chuan Melissa I chuan anun dan thin chu athak dang lam ta a achianu manual ai nen chuan cafe an kalduna an pia maya papakhat thu nen chuan an mit chu ain tonga chu pa chu an thutna hmuna chuan lo thu phei ve in Melissa chu biak aron tuma chuta Melissa chu engma po soi set lo hian a thutna hmuna tang chuan a thota ngal vuta ani nataka chuan Melissa chuanin Mipa a hip thei dan chu achianu manual ai mu tir chu adu ve reng wang hi halo nia a in thak dang lam to zia mu pui se adu bokani nirei lo te hnuwa chuan Christmas po chu alo thleng der to a api Elvirai po chu an ina chuan alo ho vele to bok atunu Melissa mela mu chuan Elvirai chuanin Melissa in ashing nun hun man me ka chuan boina le harsan tam takama chon me kani ti chu she thiam ta a chu thil chu afanu deria nena chuan a ruk hian a silvia ma se deria I chuan chu tiang thil eng ma om lo thule nirei vak lova tanga chu tiang chu Melissa ni dan thin shim shimani thuina changa nikhat chu Melissa chuan Daniel nena tang chuan kol hi adong lol maya aron shil chu thil enga motak surprise tur anei thu aron shilani a in lamakal turin Melissa chu asom ngal boka Melissa chuan Daniel za chem na tur chu thlen ve tha a shia in kal ngei chu atuma Daniel chuan Melissa chu an thlem le tran ta a amit chu ching tura shilin chuti lai chuan Daniel thian te po chu an ron langa Daniel thian te chuan Melissa chu kisin arwala Melissa 6 man pui chu an tum lekhi aloni an thil tum chu Melissa chuan she chuakin Daniel in chu chu asan ngal hi atuma ma se poisa lo lui le ta zokin Melissa chu alet le a Daniel le achian te pani chu kham hnokin arau hlu chu a lui ta zokani Melissa chuan adairia chuan athil to na piang te chu mai nei mi alovin achiak chuak thina Manuela chuan Melissa ti thin thil te chu she chuakin ti to lo tura min thluk ram chu atuma ma se Melissa chuan achian nuzil na le fuina te chu pakhatte ma angai thak sak du lovani atuka chuan Melissa chu scooter manghian museum lama chuna kalta a chulai hmuna papakhat chu Melissa kianga chuan aron thuve a chupa po chu Melissa po chuanin alo mutpui vele mak bokani nikhat chu Melissa classmate te zinga pakhat chuanin a diary chu alo cher sak lok maya an class a zirlai dang zong te ma chuan alo cher chu sak zui bok nen a shelo tur te thleng chuan Melissa ina athil ti thin le achunga thil thleng zong te chu an hriat pha ta vekani diary a chuan Mipa te ne na ti salam thila an man dan zong te pok aziak tel veka an classmate zong chuanin athil ti thin te po chu an hriat pui ta vekani ti chuan Melissa chuan a diary chu langhal makin chu thil thleng awang chuan a thianu Manuela chu a chua chal zui ta shepa Melissa chuan Manuela chanchin thalo lam te po a diary a chuan alo thailang ve nge ni chumi awang chuan Manuela po chuanin siom ati ve hlea Melissa chuan Manuela ne na anin thian thatna po chu a chu chat ngal mak bok classroom atang chuan chuak ngal makin a classmate zong te ma a in thak dang lam to zia chu mu tira du a thomno tak chalang tam lampang te chu ha chuak tanin dang lam chu atum na sa hle ni atu ka chuan Manuela chu a thian nu Melissa mutur chuan aron kala ma se Melissa chuan biak po alo bedu lo an class a chuan mi pakhat Marco ti mingpu chu a om vea ani chuan Melissa chu adu hle thina ni ma se Melissa chu tun thlengin voi khatte ma ala bengam ngai lova ma se tuna chuan a hwaisana zong som khomin Melissa biak chu atum ve ta roya ma se chuti lai tak chuan Daniel chuan Melissa chu ron kola Marco chuan Melissa chu abele man talavani reilova Daniel chen pakhat Arnaldo chuan Melissa chu ron muwa ani chuan Melissa chu surprise tu thil an nei le to thu hi haron shila Melissa mit chu tuam sakin in hmoila ma chuan a shwai tha a chulai hmuna chuan Mipa thiau pali an lo om sa reng boka an ma ni ho chu a hmuin Melissa chuan thil thleng tur engkim chu a she thiam le ta veka chuta po chuan tlangwa rol te chu hne hnokin a khilai le ta ni atuka chuan a hma nia thil thleng chu school mi ho zong te chuanin an lo she furmaya mi te chuan Melissa chu engang hmei chiangi ani an she ta ni ti chuan Melissa chuan dating site a hian account a siama Mipa chi sang te chu a bekuala anzinga chuan mi pakhat nen hian anin bengun deuh tabika reitak anin biak nu in chupa chuanin Melissa chu a hotel thlenna hmuna in mu puya hian a soma ti chuan Melissa chu hotel lampan tura in buat se ngalin akal chuak ta ni
reilo te nuwa chuan deria I chuan nursing home atang hian call hi adonga thoktu te soidanin Elvira I hriselna din hmun chu athat lo hle thu hi anron shilani rang taka ama mutura kal ngal tur hian anron shila call te achan zo nu chuan deria I chu afanu omna pindan lama chuan alut phaya ma se Melissa chu apindan chunga chuan alo om haulova khuma chuan Melissa diary lo om chu amua diary chu hula in nursing home lam chu apan tangala diary chunga thu in ziak te chu deria I chuan in lo chiarin afanuina athil lo ti thin te chu a hre chuak veta athil hria chua chuan in deria I chu aril ru atina ema om ngai na takpo a shelo hial zokani chuti lain papakhat hian in deria I chu aron bia anu Elvira I chuan in aboral san tak thu aron shil deria I shom ti le ril runalutuk chu in sum zo lovin atrap ta homa lelama chuan Melissa khan in hotel pindan chu lo thleng fel to in ahak tur thuam no te po alo om sa vek boka reilo te nuwa chuan Mipa pakhat chu alo langa ma se chu pa chu athil mu chuan in athin chu atirim ta zaka Melissa I chuan in thuam no te chu ahak pol nuaya chumi nuwa chuan chu pa chuan Melissa nena sapel tu anga ngai sak pa hun man pui adu zok thu hi shila chutiang che chuan Melissa po chuan in adu ve ani ma se chu pa chuan Melissa chu a khoina sa deuh hleka Melissa chuan rap play in a hlau ta hial zoka hotel pindan atang chuan in thiar film vatin in lampan chuan a hota ni in a thlen chuan anu deria I chu a pindan chunga chuan a lo thuwa afanu hena chuan api Elvira in a boral san tak thu chu a shil athusia ta wang chuan Melissa chu atrap ta vak vaka athuam in belte anuina mu chuan thil om dan chu engchi ange ani a she thiam ta reilo te nuwa chuan deria I chuan Melissa chu a diary chu mu pa in thil om dan chu soi chuak tur hian a shila chu diary thilin ziak hote chu atak taka thleng nge nia aswang po narama Mizo ani le ni lo te chu soi chuak tur hian a shila Melissa chuan in anu chu changin diary thilin ziak te chu ataka thleng thudik tak vekan ni thuina chang Melissa chan na asiat nu chuan anu fa chuan in ko in antrap ta homa deria I chuan in afanu hena chuan ngai damadila tuna chuan in afanu chu ama aya angai tua ain kol that to tur thu hi ashilani chumini atang chuan Melissa chuan in athil ton engkim chu anu hena chuan zep nei lavina shil ta vek thina hun le ni te an liam ve zela Melissa po chu anun dan thin pa ngaya chuan a kir le to ni voin ni hi Melissa te school kal top na ber tur ni ani to a school kalma chuan achianu Manuela chu atlo masa a anin thian thatna chu tinung thar le in an pani chuan school lampanin anin khal chuak dun le ta a thian thatak an lo ni le to ni Arnaldo le Daniel te chu school a chuan an lovin ha boina samaya a chan chu Arnaldo chuan in abial nu le Daniel ten an lo bomani ti asia chu awanga ni an thin rim chu so sang zelin Arnaldo chuan in Daniel chu abeng popa Melissa le Manuela ite an lo lang le a Daniel an Melissa I alo mu chuan lo biak chu atum le a ma se tun tuma ve thungero chuan Melissa chuanin Daniel chu alo beng kontradu to lovani Melissa chuan an result te chu NV in an class ami Marco chu a fail ani ti amua ani chu local ve in Melissa hena chuan aril put mang zong te chu aron shil fight ta veka an school chu chua sana tum to thule art school lam zuma tum thu te chu ashil bokani Melissa chu adu ngoya alem alo zia saktak zong te chu Melissa hena chuan a pengal bok Marco lem ziak te amu chuan Melissa chu ahlim hle maya Melissa chu in siam rem tura shilin ama lem azia sak tur thu chu ashil le a Melissa chuan in Marco chu akua ti chuan Marco chuan in an school chu achu asan ta ni chumi nuwa chuan Daniel kha local ve le a Melissa hena chuan a in lama party nuam taka bot sei le tur thu chu aron shil tel ve le turin Melissa chu aron soma ma se Melissa chuan Daniel somna chu alo nar zeta ma se anuwa chuan akal tur thu hi ashil le a zana chuan Melissa chu achian nu Manuela nen bok chuan party na chuan an kal dun le a party na hmuna chuan Daniel le achian te haurui bung chu amule anuwa Melissa chu in hnunglama chuan kal phein tuipuya zon thak chu atuma achian te hau chuan in athil tum chu thul le ram tur hian anon chi loma ma se achian te hau thosoi chu ngai thalo luin tuya chuan in azuang thata thawani tuya chuan hlim sanga hlevin anui deuh sen boka sin chu in thak dorin Melissa le Deria ite chu an lo langa annu fa chuan Elvira than an tlo don mek hi lo ni
ti chuan api thlan chu thlengin pangpar te chu thlan cheina nan hmanga deria chuin afanu chu ko in annu fa in kar chu a thato hle ani ti kan hmu theia ti chuan movie pon top zai arel zui ta ni shilote kan lo umpal takin ka han soi non le lokanga Rami Circle chu a hnuai description box a hian download theina link da ania inziak lotin lo khel vela I deposit masak ber na welcome bonus seng sang ni thlengin idong thei don ani